Mission House update kan han nei leh zuai zuai anga hei heti hi nia a chhuat te pawh vawiin an han phah a nimin lamah khan a chung an chih a saw a chhungah pawh helai len ho naupang an tal ṭek ṭek hlawm mai a chhung lamah kan han lut anga hei ti hian kan han hawi thla a khu e kaw thla ve rul mai a helai atang phei chuanin khu mi tawp khu chu a zu hla ve riau mai a ni hei. Inchung lam pawh mawi ve khup tawh mai tih hi chuanin mi thahnem ngai te leh inpe te zarah ti hianin kan han sa chho zel a ni a hei kan channel min ngaihhlut sak a helai mission rawngbawlna thahnem ngai tak tak an awm a USA lam atang te Mizoram chhung atang te tin hmun dang atang te pawhin a ni a vawiin lam hna kan han enah hian hei chhuat an phah a chhuat phah hi thing hi a che duh riau mai an ti a khi nawh loh a nia dang khi chu hla nawh vek a la ngai a helai erawh an nawt a tin a bang han chehna tur ang chi te pawh kha a bit a tia teng ge pa khan khang te kha kan la nawt anga kan pak dawn bawk a a lang mawi ve dawn a ni. Tichuan helai hmun awl hei leikapui awmna atana kan it deuh mai kha a ni a, thingphek hmanga han siam kha chu rinawm viau mahse la ruah te a do a do anga tha lo ang kan tih kan ui deuh a, chuvang chuan nakinah hun te han inher zel sela mau te pawh la dawh ila helaiah hianin rawthingpui chang tha hmanga helai kan hma a awl zawng hi leikapuia kan han siam a nih chuan tlai lamah chuan a view a nuam dawn viau mai a saw saw tichuanin khi lama tlang te khi kan han hmu pah thei bawk anga live nan te pawh khaw lumah chuan a nuam viau anga te kan han ti rilru kha a nih kha. Tichuan he lamah hianin hei tukverh lianpui mai dah kan tum a, a awl saw a zau a, saw lam atang sawn thli te rawn kal nasa thin a chuvang chuan helaia bangrel sei tak awl awm hi tukverh awmna tur a ni dawn a ni. Helam pawh hi a han sei viau a, feet 24 a ni a, helai chho hi tawk viau dawn a ni, feet 12 feet 24 a ni. Tichuanin hei chhak lam atang khan kan han thlir thla leh a, nawm hmel ve ruih ruih tawh viau mai a kan mission house chu thil pek pe tu te hming te pawh kan la update leh dawn a tun hmaiah kan la update leh leh rih lo a ih ruahmanna fel fai zawk nen helai mission house kan sakna atana thil pek rawn pe tu te hming list pawh chiang zawkin kan la rawn update leh thuai dawn ni tih kha kan han sawi bawk a ni. Hetia kan han thlir a hei a el lai chin zawng mai pawn lampang hi varanda tur a ni dawn a varanda a inkhawh thla zui mai ang a thlang lama lawi luhna hi a awm dawn bawk kan tih nih kha chutiang anih chuan thing pawh kan mamawh leh nual dawn niin a lang a tin a in hi a sat ve tham avang hianin a hnuai lampang do kalna tur pawh hi char tin eng emaw zat la hman leh ngai dawn a Naktuk lamah te char tin kan han chah vel a, a rawn thleng leh ang a, chutiang chuanin nghet tawk taka han do kal te pawh kan tum dawn a ni. Zau deuh zawkin kan han thlir a, hei hmun hma deuh atang chuanin helai tengtere kung bul atangin kan han thlir phei a, chutiang saw a shape chu a ni ta a. Tihian a thlang lam atanga han thlir pawhin hei kan mission house design chu hetiang hi a lo ni ta a ni. Heng kan tih theihna tur atana he channel tana thahnem ngai tak tak tu sum leh pai rawn thawh tute chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, thil pek rawn pe tute hming pawh a rang lama update leh thuai kan tum dawn a ni. Tihianin a sang zawng te pawh hei kan han en ang a, a han kang sang ve hle mai a ni. Chuvang chuan a ngheh theih nan a do kalhna khi a ai tam zawk kan la siam leh ngei chu a ngai tih kan sawi tak kha. Tihianin kil hrang hrang atangin kan han thlir kual a hei a inzar pharh ve duai tawh mai kan mission house chu helai si hlawti te varak in hianin a hliah mawi lo deuh hlek a hei hi awm lo sela chuan a lang mawi dawn hle mai a amaherawh chu si hlawti te varak in hianin a hliah ve tlat avang hian duh angin a lang mawi hlei thei lo hlawm atang hianin umm helai atang chuanin hei a inkhawh thla ve zui mai a thlangah marble te an awm bawk a saw ah a view te pawh hi a nuam ve reuh dawn viau mai a ni kan mission house hi helai hmun lo kal te kan channel a kan video te min thlir sak thin tute leh ngai hlu thin tute khanin. In rawn tlawh nih chuan he hmun hi in han tlawh ve ngei zel pawh kha kan phutin kan beisei viau dawn cheu a ni. Visiting note te pawh dah ila a tha vein kan ring. Umm hei ti hianin a chung lam atanga kan han thlir chuan Mission House awm dan chu khutiang khu a ni a, he lam atang hianin a lang chiang viau thawkhat bawk mai. Awle khang kha tlai lama e hei thim dawn a ruai ah ka va tlawh hman chauh a ni keipawhin vawi lamah an hnathawh te ka va awmpui hman lo a marawh chu tlai lamah ti hian kan ban tawh hnuin kan kal a hei e rilru pawh a hlim ve veng veng viau tawh mai. Mission House ah hian thlamuang taka mipi party te a lo tel duh midang te pawh an awm zel theih kan beisei a ih Pathian leh a mite inpekna a zarah hlawhtling taka he Mission House hi kan sak ngei theihna turin in mi tawngtai puina te pawh kan han ngen a kan han sawm leh cheu a ni. Kan chho hla zel a hei a hla deuh atanga kan han thlir chuan kan mission house awm dan tur chu khutiang khu lo ni ta a a thlangah luipui luang ruih mai a tichuan a bul velah in te pawh a awm ve bawk a khu kan mission house khu luipui atang khuan a kang sang ve vah mai a ni a hmuh pawh a nuam ve ta viau mai a chhungah khuanin ah naupang te leh khatiang vel kha awm nuam an ti riau tan tawh mai a. Vawiinah pawh ka va kal tir chuanin an lo awm nak nak hlawm a ni. Chung lam atangin kan han thlir thla a, hei hetiang hi kan hmuh theih dan chu nia thingkung leh thil dang ten an hliah ve deuh bawk a, khu lampang eksen na khu a langsar vak thei lo a chung atanga han thlir hianin he a dung pawh a mawi ve zei zui khawp mai. Tichuan he lamah hian hei tlem rawn lawr chhuak kha a awm a ni. Chuan thlang lampang kan eksen na pawh. a lang thei zel bawk a umm naktuk lamah te chuanin chhuat khan a phah chhunzawm zel turah kan han ngai a umm hna pawh tikha chuanin a kal ve ta viau mai tun dinhmunah chuan awle tlai lamah hetiang hian mission house video siam turin tlai tawh takah khan kal a. Hun thawl kan nei mang meuh si lo a chuvang chuanin Hindu ang pawh khan helai Mission House sak chungchangah hianin he video kha kan han siam thei lo a, update pawh kan nei zung zung lo a, marawh chu kan update chhun te min ngaihhlut sak a, a tul leh pawimawh laiah te thahnem ngai taka in mi tanpuina kan han dawng kha kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi leh bawk a ni. Tikhanin tun tuma kan video han update theih chu khati kha ni deuh mai dawn a, zan lamah hian live program hi engtin nge niang kan ti a, si hlawti te ritai te an lo awm a khulai khanin anni chuan live pawh kha an la kham lo viau mai a, hmarawh chu a pi tluangi hi a hah ve viau mai a, chuvang chuan zanin lam te chu kan chawl mai dawn a mawni te kan han ti rilru deuh a, engpawh ni se. Hun an inher zel anga chu chuanin kan awm dan tur chu hril leh thei mai turah ngai ila, puak sapai khan nu ho pawh an awm ve tho zel mai a, lo kal rah ule tih chuan lo kal thei zel a, khang te pawh kha kan video han siam theihna te ah Pathian thu kan han inhrilh theihna te kha a ni zel a, thuawi rah kha kan tel chho ve mek a ni tih kha kan han sawi a, thlirtu zawng zawng ten he video update min lo en sak tute chungah khanin mi tawngtai puina kha a tawp ber atan chuan kan han ngen nawn leh a ni e.